Isua thih chhan ka ni tih hi ka rilru awm tlat mai ni chu. Kraws lera Lal Isua thi kha tawrhna nasa tak, Isua kha depress an ti alawm, a chan chu a thlan thisen angin a far an ti. Chu chu a na tawp ang tih kha a hriat theih. Mi zawng zawng sual phur na tuar lutuk kha Isua kha a rilru na lutuk a, a thlan thisen angin a far an tih chu helai hian thisen zam hi a chat thei chu chu thisen angin a lo kal thin a. Hei kan pastor te chuan an hria anga Hebrai tawng emawni chuan hematidrosis te an ti. Lungngai lutukin Isua kha a awm a ni. An vuakna vual te kha an nal lutuk a, Isua kha thi lo mah se la, Isua kha kraws ah kheng bet lo mah se, Lal Isua kha thi lo mah se mi ang lo a ni tho tho vang an ti. Chu Isua Krista chu a tawrhna nasat zia leh rapthlak zia kha chu chu thil dang a lo ni lo. Isua thih chhan hi ka lo nia lo mawle. Isua thih chhan hi i lo nia. Chuvang chuan i hlu tlat mai nih chu. A chhan laia khan i ta nih chu. Zaninah hian hlutna dang khawvel thil i lo nei bik lo mai thei turu. Chhuan tur i lo nei bik lo mai thei. Hmela te pawh keimah ang type velin i lo tawp ve tho mai thei. Chung ang chiah chuan eng nge ni chhuan tur i lo nei lo ve tho mai thei a. Mahse hlutna i neih chu Isua thih chhan i ni. Chu chu i inhriat chian chuan khawvel hi i tan a nuam ngei ngei ang. Kan thianpa a bialnu kha savawmin sakein se se i chhan duh ngem kan tia chhan duh nang le a tia ngatinge hmangaih lo mi te hmangaih e a ni te chuan i nun ai te pawh i pe ve phal lo mi te phal lo reng reng a chhan chu ka thingah Ka thihnu kar khat velah ngaihzawng dang a nei leh dawn ni khan ka hria. Chuvang chuan thi zawk mai rawh se a ti a. Enteu hmangaih deuh pawh hi nang thi zawk mai rawh hi chu ka han inti dawn ila kan lo duh miah lo. Mahse nang chu Isua thih chhan i ni. Tute emaw an la break mai thei che. I rilru a lo na mai thei. Mahse, chutiang angah pawh Isua thih chhan ka ni tih lai hi zanin a lo hrilh a, i nun a hluin ka ring a ni.